Vo innia hian John Masharia ban nei lo rual ban lawa lo piang le anupui mel chatak puli nukamite nu pachansin kan ngai thladon ani. John hian amumanga po aman pha ngai lo tura arwat azing tho vela ami mu masak ber anupui du tak le mel chatak puli mukaminen hian kumkhat le achan ve an lo cheng dun ve ta a ban nei lo le zirna tlem te chau neya lo piangin tuna anupui nita nuhmel chatak le za ombok si poli ang hi ane phaka ada ngai lo shim shimani mahse tu khat hotel pakhata thingpui in tura an kal lai chuan an pahnih hian anin tonga khamini achang khan John nun hi ain thlak dang lam chanta ani anin hmangai na chanchin hi aropui ema mahse chu aya makle ropui jok chu tlangwal dang mel chale fel za ombok si poli iril ruhne tuma lo helve ngat tu zauzai zinga ama rual ban lo ber hi poli ithinlung kol tu ani theidan hi ani engtin nge he rual ban lawa hian nupui mel chatak ane thea engwangin nge he nu hian thildang zongjong kalsanin he pa hi athlan hei hi anin hmangai na chanchin makle ro pui tak chu ani Jona hi na po nei lo nu le pa chungte enkol tu tur po nei lo ani a asridanin anu in athi san achang khan apa in nupui dang anei le a anun chu ashe omin ahar sa chan chho em ta ani ban nei lawa lo pian lungai na chu Jonathan chuan ari tok hle to a chuta chapa anushon chuan aphuri chu alo ti zwal bel cha boka anushon hian John hi ahmusit ema chongkam chalautin reng te fa in athom no asuk sa ngai lo tur thu te ashila chutia anushonin ati duda wang chuan anin po chu achwa sana khopui lama ama a ain chom theina tur zongin akalta ani mahse khopuya chuan eizon na te tha in na tho turte tam mahse ban nei lo tan chuan tho tur vak a si lo Nairobi khopuya chuan akal kwala alo te soidanin michak tak te tan chau adam chwa the na inei paule na tho tur I mu ang anti china mahse midang te nen te khin chuan Jona theina hi abe thamsi a ban nei lawa na zon chu atan chuan alungai thlagin ama adin chwa tum chu ahar sa hle ani atopa phei chuan du thlan tur nei lawin kholaya kuddo in mi khongai na adil ta ani nunmal tak rilruna tak le rilruha takina oma achang phei chuan mani inti hlum hialte adu chinbok ama asyam tu pathian chu zotin engwangin nge he khovela hian heng mishing zozai zinga ban nei lo tura min pian tir te ti in ban nei lawa lo pian hi ange a hlokna pakhat ma a omlo keima min ti ha tu le harsana min thlen tu mai ani ati a ahan ngai to a adam chunga ban nei lo tura a om chu aril ru ana in ama atishi om hle ani mahse John hian ama chanpui tu chungte po anei lawa ama siam tu pathian chunga chuan han thin rim viau thin mahse atopa chuan Iswa Krista lo chu pantur anei chuang lo pathian chu ama ti chak tu le abe sena chun ani pathian chuan mi te hi magdanglam takin min siam chewa ban nei lawin lo piang ma ila ka ke hi kaban angin ka mang thea chu wang chuan kalomin vanne ka inti tak zetani ati ani akut aya ake mangin a mai te po ake in aphia a ha te po ake vekin anota chu mei ba ka thingpui thlengin ake mangin kut ang mein a in the ani John hian ban nei lo ma se a the angin na tho turte azong ve a achang chuan na tho tur mulawin ril ruha takten a oma adam chung hun a mandan turte angai to a amang an chin hle ani tu khachu Jona hi aril ru a ha in a beidong ema ti chuan aril ru ti tho vennan ti in hotela thingpui in turin akala a hotel kalna a chuan
Rale lama changin tuna anupui nita poli ite chian zahau thingpui order tura an local chu amua poli chu mel cha ati ema ti chuan John chuan amit sirin amel zewa poli po chuan Johnan ake kud ang mea mga thingpui a in chu amuin makdang lam ati ema amit ala tahle a ti chuan John chu awapan nai tangalani Poli soidan chuan kamu masak bera jang khan John hi kamhangai ngalani engtin nge mishingin ke chau manga thil tam tak ati the engtin nge thingpui te ake mangin ein the ti in kangai to na chuan ka inzota ati the dan chu she chakin John chu kawapan masa ani ati ani ti chuan hotela chuan anin kom chhauta a an number te po anin peta a anua phei chuan anin ngai zong ta ani mahse John hian anuna thil tam tak har sanna ane avangin bial nu neihzat ya adu lawa nupui tur adu ani John hi ban neilo ani avangin thil tam taka har sanna atoka ama pui tu le ama mangai tu ama mo ema mei chechen khatte po alo beve to a mahse poli ang reng hi alatong ngai lo poli hi abial nu ni turin asom shan palawa anupui ni turin atira chang adu thu ashil ngalani John hian engkim ahar satna to te anun she omna te poli hi ashil veka poli chuan ani na ang angin John hi pomin ani na ang angin amhangai ani engtik lai po in poli hian John hi afui reng chin boka achanga choleina tur poisa an nei lo chang te hian poli chuan John hnena nupa kan ni a pum khat kan ni to a kan pani in kan tuar dunanga har satna te hi kan paltlang dunang chu wang chuan lungai na tura omlau te in afui reng china Jonathan hian ain pumpek tak zetani Poli hian John aton lai khan bialpa ania a bialpa chu a chhante zongzong po in andu pui ema a chan chu a bialpa kha mi hausa le tlangwal mel chatak ani a chu wang chuan a chhante chuan chen ngai lo turin an fui chhin ani mahse poli chuan John chu a hmangai tlat si a John nen anin ngai zon thu a chhante a shil chuan a chhante chuan oi harsa anti in an thin rim ema poli in hena chuan John hian engma apedon lo che hetiang kutpo nei lo engtin nge achom theng che engtin nge na atho anga enge alei che anga enge itan hian ati sakang che engma atheidon lo chu wang chuan chenro ti te in min fui china mahse an thu soi chu poli chuan angai thla chuang lo achan chu poli in John a hmangai na hi athuk ema a chianten an soi awang ringot khan a chen theilawani a thin lungin adu tlat si a chu wang chuan a chiante pon poli chu an chian hauzinga ta an ban ta a poli nu le pa po in an ngai sak du lo ta ani poli hian na anei lawa John hi poisa zonga pui theina shan pa anei heklo thil engkim anin chunga mi hi John a tho chwa vek ni in poli hi John a hian ain ngat vetlat ani John a hian cho ei tur te lein in lo mante ape a chu mei ba ka thomhno te le thil dang bil shim a tho chwa veka an pe kani a chang chuan John hi kudwa ka alo ho changte poisa nei lawa alo ho changte po a ombok mahse poisa alo ho ne mo hon lawe mo a hlimna lo thlen tu le lom taka lo dong sung tu ni chu poli in a tum tlat ani annu pa hian re theina le har satna kara po a eng zonga thil thlir tlat an tuma theitop chho in andam chho theinan an the ang an thokani an pani hian nu pahlim tak ni in an hlimna le anin hmangai na thuk zia hi a hmu the ani chome leitura an chwa chang te hian mi te chuan fiam thu tho nan te an lo hmang fo thina mahse an pani hian a eng zonga thil thlir tlat an tum awangin mi te thu soi chu engatan ma an ngai lawani
John a soidan chuan chung kodangin engtin nge breakfast an ea engtiang angin nge an ngai hlut ka shelo mahse katan chuan breakfast satlia anilo ahlu em ani jing tho vela kanupui poli I mel mute breakfast asiam chunga video lo en le phone call lo lakte a breakfast siam zoa ka ke asilanga ti chuan ka ke chuan breakfast te chu ka enga katan chuan heng thil zong hi thil hlutak ani a thingpui indun hi a hlutna chan em po poli I le John a inton tir tu ani wangani John chuan nupui ko alumna hnuaya omte biang le chala insukte heng hi mi pahau du thusam chu ani annu pa hian re theina le harsa na kara po a engzonga thil thirtlat antuma thei top chwa in andam chwa theinan an thei ang an thok ve ani